Blind date anei pelo ema wangin Vincent Ford a chuan na poimo chuan lamin Africa lama thlo chua tum meka Ford Group CEO ni lai mek ani ama lengtok lek helicopter a chuan thuin a inkhal chuak ta a secretary Max a chuan hlim takin a vai liam mase chuta chuan bom an lo kam ru reng chu ni in a thlok sang ta mo tia chuan an tipuak ta dur maya chungrua hmanna ten om tak siam tu le tihlo tling tu chu Vincent a unaw pa Lucas a lo ni Ford Group a ro rel tu ni adu awangin tha a lo tum lek chu lo ni in chuti lain mak chung ko fanu Jenny chu anu chuan pasal nei a hun to em awangin nei to mai turin a lo tur chen boka George chung ko fapa hian adu em che hi an house sia an ni hi kan nei lo chuan kan sum do na po hi atla chevek mai do na sin ti na thlem kanu ani berker hi chu ka du lovani a ler sia a chapo bok nen a thin chero pui si ani nei ai chuan kut do nei po ka thlang zawk ti in Jenny chuan George nei chu atum lo bur vanei thak takin Vincent na kha alo thilo hlo maya a thom hno ero chu a tet pheng phunga a samte po alo thur bem bum mai thlani velai chu kut du in alo te kwal vel mai mai thin alo ni a tungi ani po a in she to lo kholaya eitur a hmu chu charmai atuma ui chuan kata ni hi ti ni om takin alo chu pui vata abau ta vak vak Jenny in a changa lo tlan chuak nen chuan anin supala Jenny chuan a en wang wang hnuwa bal hlema se mitbeng mawi tak a nei ni hi ti in a phon sepa tungei ni khuya ngei chen ti na zot Vincent a po chuan engtia chang lo chuan alu lo thing ringota ti chuan Jenny chuan a khongai ta a kain an ina chuan a hruai hota ni anu le apa te chuan an lo hmu chuan an thin arim hle a apa phe chuan vuak alo tum oi oi mase Jenny chuan aruma chuan hruai tlangin asam thur bum mai te chu atan sak ta mar mara kha kut do pa kha nei atum tak takem ni puma kan ati chuan ka shebik nang ma se nor lui vak vak chi ani lo hi a hel tul tul mayang ngai chang photila anu in alo ti ve thung Vincent a imbwal zo po thom hno fai a han hak meu chuan rin a in alo mel tha in a sang thabok nen alang zo omwa maya a thur lai ami John ti ming chuan Jenny chuan a ko zui bok puma ka thin rim chuan a phe khok king le lam chuan lo vo matuma Vincent a chuan alo man chat wabun tir atuma ani ero chuan alo nam kiang khatiang engma thiam nei lo kha i nei don lo shim shim alo ti zui maka a hau e mai ka pa a fil phot te chuan poi ka ti lo Jenny in alo ti le chuan i sak theilo e mai ti in a pa chuan alo beng sok a khoi non le ma chuan an tlan chuak ta a korta chuan vakalin in nei na certificate te chu an vala chuak ngal Jenny naw holen a po a u khosak dan chuan a ti lom lo hli a enga tinge khatiang kut do mai mai te in nei tir ama beng lo khan kut do zo kha khoi mai tur chewalom ti in anu le apa te chu alo haw vak vaka a u te po an lo hota engkho soi se set lo chuan Vincent a chu lo nek alo tum ringota ani la chuan a kut chu lo man sakin alo her sak pop mai a sim chiang hle apa in chan alo tum viawa ma se Jenny chuan holenan ati masa ni kha tuna chuan kanin nei to a ka pasal ani to alo tivat hivasak thailo vemuli engtin nge kuddo mai mai te inei ngam zok George te chuan million sumnga min pek atia masin holena chuan alo ti ve chuan chutiang enga tan ma ka tilo poisa idu viauli nangma khan vanei la ti nia ka pasal tur te chu ka thlang ve bokang chu min shal in tumani rungut alom ani hi indu lo chuan kan chuak mayang Jenny chuan alo ti ta hmia a engtia hanti vak ngai na ombok si lo thinrim chun chung chuan anin so taw hong hong ringot holen a po chuan George chung ko puina ingen mai te ang u ati ta ringota Jenny chuan ka chung te hian andu vak lo che ani po in keiman ka du tho chia ri ru hana tura om lovania na tu ka in lwa tur kan zong khal don nia ti in zungbun te chu Vincent a abun tira adang pakhat chu Vincent a chuan alo bun tir ve thung
chung ko hlim tak tina fani thuai an duh thu te an sawi dun atuka Vincent a alo har chuan Jenny chu a hmu lova zawng turin in hnuai lamah chuan a chhuk thla Joyce chu lengah sawmin an lo fih por mek hi alo ni a Anila chu alo in tilal thiam hle mai an lo tlon hle Jenny te chu anu nen Vincent a thawm hnaw lei turin bazarin an lo chhuak daih mai alo ni a kanu hawpal vat tuang John a min hmu lo chuan a hril a hai lutuk a nge a ti pawh in kan la lei tlem em mai lei belang tiin chulai hmuna chilh khawtlai chu anu chuan a tum tlat thunga chuti laiin Vincent a chu George Gar te chuan lo chelh betin an lo sawi sa mek a kut zung tang zungbun a bun na lai pawh chu tansak tur chuan alo ti tahmia mai a tansak an tum lai takin Jenny te an lo haw hlau George chuan engtin nge kei a in ani hi i thlan thei zawk tin alo zawt ngal nia ka nei du lo che ni mai nang ai chuan kut dawh pawh ka thlang fe zawk alo ti hmia anu le apa le a naute laka chuan a lung oi lo hle a chutianga Vincent an lo ti tir chu a thin a rim hle a an khum hrep bawk Vincent a pawh chuan Jenny lau su keiman ka veng him zelang che te in a kuta a lo chel sak ve bawk anu chuan inin nei dawn chuang lo he ina hian in om thei lovang inin nei chuan in chhuah nga langa yang kan poisa naia khat pawh in hmang dawn lo hrim hrim alo ti tawn tawna lelama Lucas a pawh chuan Ford Group CEO ni chu alo chak zek zek tawh a death certificate te la in a thi ti chu puangzar mai tawh turin Mesona Vice President chu ava bia a ani erawh chuan thlathum chawala liama a thi ngei ti finfianna ala awm lo bawk kan nga le ri deuh anga yang ala dam hi ka ring tlat ani kan zawng mek ke alo ti tlat si a Lucas a chu a thin a rim hle ni thum hnuah chuan i du emaw du lo emaw CEO chu kani dawn tho tho alo ti kur kura Jenny te pawh chuan an in chu an chhuah san fel ta a anu le apa ti erawh chuan chuti maya thla zalin chu an la tum chuang ho lo Joyce te nen chuan a ruah hmanna dang an la siam tal tho Lucas a chuan Mason hel du tawh lo mai te bawkkhupa min ngen phawt chuan i hnangai hi ila chelh le nge yang alo ti vela a du lo chung chu an thing thit tir bawk an motor hman turah chuan Jenny chu a chuang lut hmasa a Vincent a luh hma chuan driver chuan car chu a khal ta daih mai Vincent a chuan alo zui tang na in a phak mai si lo Jenny pawh chu a hlau thawng hle a chapa chuan a au vak bawk car chu a tlan chak si a chhuk chuan a thi mai dawn si chutah Vincent a chu car pakhat hian alo sut a bur mai a leiah chuan bag saw chawrin a tluta mahse vanei thlak takin a hun liam tawh chu a hre chhuak ve ta hlo mai a tunge ani a engtin nge a awm tite chu a hre ta bawk a thiawr le a thisen inbilh bawm chuan signal a pe chhuak a document pawimawh an dah thatna safe chu hawng turin Mason a chu an lo vo mek a ama le Vincent a che in password an hria ni anila chuan Vincent a ka phasan dawn lo hrim hrim alo ti bur si chuti laiin an hma a screen a chuan signal chu an va hmuta a Vincent a awmna location chu lo lang ta Mason a chu alo awm hle a Vincent a chu ala thil ve ente Lucas voina I thil ti zawng te hi record vek an ni a Vincent alo let le hunah chuan I chak lo ve khawpang ti in Vincent a zawng tur chuan an chhuak zui ngal Lucas a pawh chu amang ang ta a khatianga engtin nge a u chu himdam taka alo chhuah thei ti ringot mai chu a ngai tawh a engthil nge thleng chia ti chu hria chhuah thuai angai ani Jenny chu George bula chuan an va hruai ta a ani chuan nupuya nei atum thu chu alo hrin le a min nei lo chuan kha kut dawh pa kha anunna ka kuta awm ti hria em tin a vo ta an tha du mai chu a hlaup si awangin Jenny chuan chhuah hram rawh ka nei dawn che nia ti in angin ta ringota te reng mai mahse ka hma ah hian bawkkhupin ngaidam min dil phawt rawh George chuan alo ti taka chuan I helovin Jenny chu a thingthi ngala ngaidam a dil zui bawk ani chuan a biang te chu alo chul sak vel thuak a driver chu a va khawl
motorin a sut thu chu alo hrila Jenny chuan I that ani I va sual ve tiin a kawr awmah chuan a tham sak ka that lo motorin a su hlum mai zawk ani ka thu yawi lo chuan I chhung te pawh hi ka that vek ang tiin a vo zui le ta a Carlia in nei na kan ba sei nga lang I rem ti em tia a zo chuan rem ti lo tiin a changam to lova a bel pa le anu le pa u nau te angai to em ani an boss ber chu zungin an kalkwal na sa hle a kung laia alo le tring mai chu mesonal le a hote chuan an va mu fu ta hlo maya rang takin damdoi in lam an panpui ngal an fanu le George te anin nei thwai don ti an sha chuan anu le pa te chu an hlim hle a tuna chuan poisa chiar chia kan hmabak to tiin an phur hle Vincent na po chu a thi anga chuan an ngai vek bok ma se vane thlak takin alo thile lo hlo maya alo har chhuat chuan Jenny chu alam ma saber Maxan hena chuan phone dilin mesona chu a call zui ngal ni aliama Jenny le George te chu in nei hun ser hmang turin nal taka chei an ni to a Jenny ero lungai na awangin amit tui alo luang yai ngai George chuan imi tui kha shofai watro me se cha belu tukhi ka ngai thei me alovania min nei hi lom hle zok mai te alo ti sur sur damdoi in lama chuan Vincent apo alo zia om ve ta boka Jenny in pasal anei don ti thom sha in dan ngei tum chuan chulai hmun lam chu apan in nei thutiam an cham lai chuan Jenny chuan in nei adu lo thu chu a soita piap piap maya zungbun anin bun tir don chuan Vincent a chu alo lang ta hlol midang te chuan hun lo an ti in an lo phok shu a Jenny ero chu loma wanga tap chungin alo tlan pheya alo kwa ngal a thi to emo an ti kha alo ladam reng si in nei hun ser alo ti boy vek buk nen anu le pa te chuan lo havin anin nei thei don chuan lo thu an lo soi le Vincent a chuan a hriat na a hlo thu le tungi ani te chu a soi tak na in enga tan ma an lo ngai sak lova George la chuan nupui tan kanei ngei don chu ani top mai kutdo mai mai ni kha ti in CEO ang chuan lim a chang dervel mai maya chuan alo puwa in ti thei de win million som nga in kanei don ani atle lang lang bok chu zong chumo atlem e mai Vincent an alo ti ve tanga ta velu tuk che chuan million som nga te chu imumang lama po imi phatop nang George chuan alo ti le a Jenny nu le pa te po chuan an lo nui zat hle ma se ama Jenny ber chuan englo man ma ka du lo ka pasal tur chu a re thei emo hausa emo ka buai lo alo ti vata anu le apa ti ero chuan ngoi mak turin an lo khap Vincent a chuan ani le lo man chu ipe to em ni nang aya tam ke chuan ka pek thei ka injing he in nei lai ngei hian pela inei tak tak nge tak tak lo ti chu kan shemai don alom alo ti le a George bok chuan banker chu lo lek chhuakin Jenny pala chuan a man mo thlak lo in nei zo photang u alo ti ve thunga ma se card reader a chuan an han thun sina poisa chu alo om dai tatlat lo mai zan khatlek chungin an lo tla che man vek chu alo ni a chu po Vincent le mesona te hmalak na wang alo ni George pa po chuan bank chu awa phone china ma se engma dik lo na awm lo thu le poisa chu tiang zat an nei tlen lo thu an lo shil si chuta chuan Vincent a chuan a kut chu lo bank thwai a nula pathum mel tha deuh hian tray an lo chawi lut tray pakhat na chuan zungbun a lo oma chu Jenny a bun tir ngal tray dang le a chuan check alo om le a an bula ding chu Vincent Forta alo ni rengem ni nge alem mai mai zok ti in anin ngai to boy janta billion khat check alo ni le ngala ma se George le Jenny u nau pa te chuan an lo oi lo na samaya check po chu alem mai mai ani ti in alo pot thler dai tray pakhat le a chuan anin nei ti sha puina le kha alo om bok George pa chuan afa pa chu thinrim zet chuan a beng suka company lampo ngai twa lova chutiang rungot a boy pui awanga tla cheta ani chuan a in ngai ani in nei na po chu ati top zui ngal bok
Tuna chuan Jenny nu le pa le anau te pawh chu an buai zo ta a ani la chuan nang ni hian min hmangai tak tak lo sum che in du ani hi nang ni bula om ai chuan khoi hmuna pawh omila kahlim zawk ang alo ti bok si apa chuan thinrim deuh hian chuak wangwang la lo let tawh suang che alo ti ta a te reng mai ka kalang ti in Jenny chuan Vincent a chu hruai chhuah tuma ani erawh chu lo zawi thutin ni khaw hrelo chuan a tlu tamai damdawi inah bawk chuan an in hruai leh ta ni ala dam kawr deuh awangin a chau le thut alo ni a Jenny chuan Vincent a chu first CEO alo ni tak tak tih a hriat chuan mak a ti hle a kut dawh anga a ngaih kha ani si a Mason a chuan Africa a kal tur jet a puak a vaneh thlak takin parachute a hmang hloh mai ani tih in a hriatna a hlau tak dan te chu a hrilh a Lucas a na unau pa chu ala thilova vuin lamah pawh hotel ah hmual ani tih leh hospital lamah enkawl mek ani tih a hriat chuan a thin a rim zual hle a secretary pawh in ka thiam lo vek ani tih in ngaidam a dil ta ringawt a engtin nge khatiangah khan ala dam khaw chhuah theih thil awm dan kha hreta sela engtin nge ka awm ta kang tih in a au vak vak a secretary chuan damin kan chhuah tawh lovanga ani mai a lawm alo ti zau thil sia chu ka duna a rei tawh mahse guard tam tak a nei dawn chianga engtin nge kan pal tlang ta kang Lucas a chuan alo ti le lungai chu ruah hmanna ka lo siamang hun engemaw ti chhung chu a hna a zawm thei dawn lova plan lawk ang khan local phot rawh a secretary chuan alo ti dam duam a chu tha a ti ta ni a tukkhua lo var chuan Vincent a pawh chu alo har ve ta a anau Lucas an company a CEO nih ve a tum tho le buaina a chhuah mai a hlo thu te chu alo hrilh Vincent a chuan a tih dan thin ve reng a lawm Jenny kutah hian engkim ka hlan chhawng reang ka nupui ani a ka ring tawk ani alo ti Jenny erawh chuan alo hu phur hle a experience la ala nei tam si lo mahse Vincent a harsat na tawh mek chu haider mai mai chi ani bawk si lova Mason a puina hnuaiah hmalak dan tur a hriat ve mai an be se ani Lucas a chu company ah chuan a vakala Vincent a awm tak lova chuan kan company dan angin CEO kani ngei tur ani avati Max a chuan a dikalawm mahse Vincent a ala thilo tlat mai alo ti vata ani chuan khoiah nge awm damdawi inah aio tur pawh alo tir ani aio tih mai enga tan ma ka ngai lo in hnial chiam mahse a sawt lem hlei lova board meeting chu an tan ta a Jenny chuan a pasal harsat na tawh mek chung chang le adam that lo chung chu aio a du thu te chu a han suya member ho chuan an lo thlawp tha hle mahse Lucas a alo thleng ve a ani erawh chuan alo pom ho lo a thin a che boka engemaw hlekah chuan kut thawh zel a ching boka nang hi anupui ini ngei ti engtin nge kan hriat ang alo ti tlata safe password pawh ka hria ani a tih takah chuan member ho chuan a dikang anupui nge ani dawn hi an lo ti a Max a le Mason a te chu an ring tawk hle bawk mahse Lucas a chuan ala dam ngei ti finfiana a awm lo alo ti tlata safe chu hawn tir an han tuma Jenny chuan he safe hi ka hawn theih chuan Lucas a hian he company hi a chhuah san nga langa alo lang le tawh tur ani lovang a ti hmaka Lucas a ve thung chuan I hawn thei lo chuan jail ah I dam chhungin I tangang alo ti ve bawk password chu Vincent a khan alo hrilh lawk diam tawh alo ni mahse a han thu china alo dik lo tlat mai le Jenny pawh chuan mak a ti hle nge safe chu hawng le turin an han ti le a ala dik thei chuang lo member ho te pawh chu an thin a rim ta nang ni hian min bum in tum ani maw jail ah chuan in tang ngei tur ani ti in Jenny chu guard ho chu an man tir ta a mahse vaneh thlak takin Vincent a thi kha alo keng hlowa member ho chuan an lo hrirang hlawm ngang mai Lucas a erawh chuan hetiang te chu bazar ah pawh tam tak a awmang chu alo ti sak le a member te chuan Jenny lam chu atangin CEO atan chuan an pom ta thlap a Lucas a te erawh zak takin an hawt a hnak
damdawiin lamah chuan Mason chuan Vincent chu alo awm pui mek a thlathum liam ta a chetbuak pawh chu accident ni lovin tual thah tumna ani thu alo hrilh mek. Nurse chuan damdawi a hliam ti dam tu tur ni a sawi chu alo ei tir dawn a Mason chuan chanchin ngaih venin mek sa va khawl ve thung. Safe an hawn thei lo chungchang te chu alo sawi a. Kalo thei ngil pal dai ani, safe kha ka thlak dai alawm alo ti a. Adik tak zawk chu Vincent a ina chuan alo dah dai mai chu ni in. Damdawi te chu Vincent chuan a ei du talawa. Nurse chu tunge tir che ti in a sawt. Rang takin dawhkan hnuaia chemte chu nurse chuan lai in a nghawngah chuan alo tin taran mai. An thawm hria in Mason chu alo tlan lut a mahse a chengam tawh bik lo. Chungnu chu Lucas a secretary khan lo thamin that turin alo ruai alo ni a. A thi chuan company chu an kota awm tawh mai dawn ani. Chu hun chu hlim takin an lo nghak dun ve na sa a. Lucas chuan a secretary chu engkim a fel huna nei a intiam nge. Hotel a chuan Max a chuan Jenny chu awa thla a. Vincent an buaina a to chungchang an lo hrilh awang chuan hospital lampan chuan a tlan liam ve ngal. Lucas a pawh chuan a secretary chu a pi hmuh pui turin an ina chuan a hruai haw a. Chuti lai tak chuan Max a chuan Jenny chu lo hruai lut ve in Vincent a nupui ani thu alo hrilh. Lucas an kapi he nu hi alawm buain chok chuak tu chu alo ti zua zu a. Vincent a ala thilo ti na em ni engtik lai khan nge nupui alo nei man ka hriat pui lo ve an pi chuan alo ti ve ta tlata. Jenny chuan kapi Vincent a kha ala thi reng lo tuna hian damdawi ina awm mek ani thil tlen dan engkim a hrilh thei ang che alo ti vat. Ani mo ala dama mo ti in a pi chu a hlim hle. Lucas a ero chuan an ti dir mai che ani kha kapi alo ti vata. Jenny chuan nimina safe kan hawn thei lo pawh kha a lem ani kha a tak chu Vincent a ina awm ani alo ti le a. Mahse Lucas a chuan inga ma alo ngai tawh lova Vincent a chu nurse khan a that ngei tawh tura an ngai hmin hme tawh ani. An pi ber pian cham chu ni thum hnuah a thleng dawn a alawm na tur pawh Max a te chuan an lo bua sei fel sa diam tawh. Chumi hunah chuan Vincent a chu dam taka a in lan ve hman ngei an be sei. Pian cham lawm tur chuan mi tam tak chuan lo pung khawm tawh a. Vincent a pawh chu alo tel ve dawn an ti awangin. An mit le beng te chu ama chuan an tun hruh hlum a. Mahse Jenny le Max a te chau chu an lo thleng ta. Kapi hei hi Vincent a nena i pian cham lawm puina na kan pek che ani hi ti in. Ban bun hring Chinese ban bun hlui to deuh mai ang chi chu alo kenga. Million zahnih man hu vel lai ani. Lucas a chuan lo lak khalin. Ka unau pa chu a thidai to kapi tlon nan do din lo soi mai ani kha ti in alo vom ke dai mai. A pi po chuan Vincent hian a changa kadong ani lo chuan engma ilaka tangin kadong du lo alo ti ve bawk. Vincent a chu a thi ani tia an soi tak luai awang le. Ni tam tak a hmuh tawh bik lo awangin Jenny po chu amang ang hial tawh zawk ani. An pi po chuan a thi nge adam ti chu chiang taka kan hriat a hun tawh ani alo ti le a. Vincent a boral ani chuan tu man buaina in siam lowang ka tu padang Lucas a la awma. Ani hian CEO na chu a chil chhun zawm ngei tur ani alo ti le char bawk a. Jenny chu a nupui anga in soihin chutiang ni na le chan vo te chu a du ni in angai tlata. Chuta Jenny thinrim chuan nang hi i unau pa hi thi se i du zawk ni in alang tlat mai i hman hmawh dan chung te hi alo ti ve ta a. Ka unau pa nia ka thana chan tur pakhat ma awm lo alo ti ve tlat. Jenny chu chuak wat tur chuan an ti a. Ani la chuan a ruang tal ka hmuh ma chu ka hoi lova ka chuak bawk hek lowang a thi lowang alo ti ve tlata. An mi som te pawh chuan Lucas a chu du sakna te hlanin CEO ang chuan an chei bol tran ta dir mai a. An pi chuan Jenny in a tu patri a reng mai chu hmuh in khoi atanga i nei nge ti na sawt. Ama min pek ani hi Max a pon a hria lawm. Engtika nge pek che in nei ula chuan ka hre em ang tu ma hi ka ring lo che u.
api chuan alo ti ve le tlat chuta Vincent a ruang chu an lo zawn lut ta a an pi pawh chu lungche takin a tap ta Jenny pu in Vincent a chu a thi tak tak emaw tiin a tuar hle bawk a a vuina hun sertal chu ama ina buat sai a du thuasawi mahse pi chuan lem chang vek ini kha engmah iti lowang alo ti ve tlat bawk si a chhiawr lai chu Jenny chuan la thla in Vincent a chu pek let le atuma ruang tuamna puan chu a han honga milem lek alo ni an vai mei chuan a thawng hlawm hle a anin hnial ta lui lui mai chuti lai chuan Vincent a ngei mai chu dam thavar hian alo lut ta Jenny chuan hlim takin alo kwa a thilo ti a hriat chuan a pi pawh chu a hlim hle Vincent a chuan lem kan chana wangin min hre thiam te u ani hi kanupui dik tak chu ani kaunau pa hian min phat san ani ama chu in ring zawk siamo alo ti a oi omlo e mai ka u i bo lai khan karil ro ha theilu tu ka sin Lucas a chuan alo ti ngei ani mo min tha tuma bom ti puak tu le hospital thlenga min lo zui zel tu kha inilom ni van nei hlo lo pheila chuan heta hian kamu tak tak tuang chu ti in nurse ama vi tum tu kha pangpar khoina bom mangin alo chhuthlu top mai alo ni a Lucas alo tong zo zo chu a hnek shrep an pi pawh chuan Lucas iu hi thaitum tak takin i phiaru tak takem ni engtin nge hetianga i ti thei zawk tin alo zawt ta a kanilo kapi keima ti ni lo ka secretary Melody ti vek hi ani Lucas a chuan alo ti ve tlat Melody la chu rang taka thingthi in ka ti palutuk ka thiam lo vek ani ti in alo impuang ta a Lucas a chuan secretary rin omlo takini enga tinge ka unau pa hi thaitum ve ringota i thiam lo vek ani hi engpo hrimna pe ula ka chan mi alowang alo ti ta hmia mai a in soi filim tatlat mai chu Vincent a chuan angai theilo hle a nangni pahnih hi inin chul nel viau ani lom ni in pahnih ram manna vek hi ani zawk lo mo unau po ni mai la ka chunga in thil ti awang khan ka ngai dam don lo cheu alo ti tatlat mai a Lucas a hlau thawng chu a phi ta roi mai kapi min chan him ro jelatan ka du lovania alo ti chung to a Maxala chuan in tang lowang thitura chung thu rel the in ni alo la ti zui Lucas ani na dik tak Highland ani ta ka le evidence thatak awm tak sia chuan a pi pawh chuan atupa chu rilruna tak chung chuan a thlir liam ta ringota miswal chu shem tur an ni a ti ve tlat chuti lain hmeichhe pakhat iuri chu chulai hmuna chuan alo lut ve hlola khamini a jeta a accident tuma blind date ane pui peilo awanga Africa apan na chan nu kha lo ni a blind date nei kha adu lo ani kha iuri hei hi kanupui ani to thlathum liam ta khan chiang takin ka hnar to che kha min dem thei ho lowang Vincent a chuan alo ti a an pi le iuri chuan ala reilo emai i hriat na i hlo wanga i nei mai mai ani a in ngai to chiang ro an lo ti ve thung mahse Vincent a chu ana der thutin Jenny nen chuan an chuak ta daya iuri chuan an pi chu Vincent alo ti ti pui le sham tur chuan angen chiama chutiang hmeichhe pa ngai mai mai ni chu Vincent tan chuan thil moi lo takani thu te asoya a pi ril ru chu a min thei ta hlau mai ole kalobiang mahse adu a thlan to chuan tidang lam sak thei po ani ka ring lovia ti in alo chang an mak pa kut do an hu se te mem in atanga an hno chhuat chu an rama mi ho saber pakhat alo ni reng mai ten han sha ta ka chuan Jenny te chung kwa chu makti na in an khazau ta million za chek an lo pot thler vel te kha poyan ti in an ui hnu hnu hle a nangma wang ve khiani ti in an fapa chu an mo pu an swat si a angai dam du po an ring chia lo mahse an fanu kha anupui ani melwa alo ngai dam the mai the sin ti be se na nen chuan vapan le chu an tum ta ani nikha chu Jenny chu alwa ka chuak tatlat maya an pi chuan ina chuan lo kanin doctor alo shwaya katupa hi kan lo endik don ani inin thlau lu tuka chu wang chuan inin nei hi karem ti lo million som hi ka pe chianga
ko pavel to bok nen katupa hi nupui thatak nei tira limle thlamang taka omtir hi kadu ani ti in alo ngen chiama chumi hnu chuan Vincent amuhil po chu alo harta a pi chuan lo bevatin boya hei doctor nangma enkol tu tur che kalo hruai sin alo ti zung zung khonge Jenny om apa te in lama a hota ni kha engtin nge shat anin belai ka hrialom ani chuan kawakal ve ngalange nilo khanu khan akal san du che ani chuan kaltir mai ro ti in api chuan alo dang tlata Jenny kha lo nei lo po ni la iuri hi chu ka nei chuang lowang nia ka hrialom ka tupa i du lo chuan i nei me alowang api chuan min chu atum viau na in Vincent a chuan a ril ru chu thla ka tum ho lo ina chuan Jenny chu va hota nge ya a chung ten in hmu an du wang ani an ni chuan Vincent alaka ngai dam dil an du thu te an thu sha ta wanga an hlim zia te an lo shil Jenny chuan kutdo ani la in husi te mema tuna a hausa ti in sha vele in lo tlon le hura aza thak in ti velo em ni alo ti khau mai khati khan ipa I tong khum do na mo nangma choma enkol selian tu che ani kha mi hausa nei la kan du ani ve maya enge kan thiam lo ani na anu chuan alo ti let ve hlura nia adikalom ma se tu na chuan kan in chen to poisa dil emo azar zo tum chu omzia omto chuang lowang ti in Jenny chuan hospital lama chuan akal san le ta a Vincent api in angin na awang khan thenhlen tak tak mai chu alo tumalo ni ma se alo rai reng mai le Vincent chu shil adu viau na in api in adu lo em awang khan ngoi bo pui maya rampo na om dai mai chu athlang ta zoka Vincent le a ho te po chuan Jenny chu an lo zong char chara ma se an hu theilo mangcha tuma Jenny ina avalet le chuan iuri le api te chuan lo leng meka ma se alut lui ve ta tho mangcha na thu te chu Vincent he na chuan avashila kalsan le mayatum ma se ani chuan alo phallo tlat mai cho eve photro alo titlata Jenny chu ne ngei atum thule naute po atel lova enkol seilian a phallo thu chu soita vek maya a right ti Vincent an alo sharing mai chu maka thiru hle a tak tak ka chuan alo she ho lo nawa pai angin dot alo sui mai mai zo kalo ni api chuan nawan pai ti a sha ta ka chuan chople chelin aril ru te chu alo nem veka Jenny chu anupuya tan chuan apum le ta thut mai iuri ero chu thinrim deuh chuan a hotaw do da soidan vel chu Vincent a chuan Jenny chu a shil veka Jenny ero chuan a pian chamlum na ta na a rai thu chu shil adwa wangin a siap tlata anu le pa te ni na anin biak dan te chu a shil ve thung poisa an du te chuan ka pe nga ni mai lom inu le pa te an ni a in huat reng hi a thalo ve Vincent a chuan a lo ti tlata Zandria nei ho lai chuan poisa an du sa te chu a zot ta bilian khata tok mayang an lo ti mau maya ma se lottery ang dewin chu an bua se sak thunga an van nei chuan bilian khat chu an changanga an van duai ero chuan tlemte an chang thungang chu bo ma chuan ka sang sang poisa in ziana chu an da tlar twara an fa pa ber chuan bom chu han zen ruk ruka chani somnga chi a chu po chuak an vai chuan an ui hlum hle ponon le phalsak an ni to silo boruak te asia om chhota ka chuan Jenny le Vincent ate po chuan in nei an tum ta a ani nei na tur po chu ro pui the ang bira bwa sai an tumani mesona le meksa te po chu an tangkai hle zan khat chu iuri chuan Jenny chu awa hmua nang hi omlo la chuan Vincent a hian min du ve mai the sin I phu lo shim shim kalsan zok mai ro kapi ka bianga ka nei don tho tho alo ti le a Jenny ero chuan hetia in huat kher hi ka du lo ke omlo po ni la Vincent a hian adu lo shim shim che ani anei chuang lowang che alo ti ve thung chulai hmuna in tur alo cha saka chuan nauti tlak na dam doi alo tel sak pek chu ni in nawa cha chuan Vincent a pi chuan adu lo le mai a ring ani
Jenny chuan a in hman ta hlo mai an in nei kawr tur an pei tawh awang chuan a chhin turin a kal san ta a an in nei kawr tur pawh chu a lo mawiin a hak chhin pawh chuan a in hme em em a a hak tur awm renga duan ani mahse a pum chu a rawn nata thut mai a thisen a lo chhuak nghal bawk Vincent chu chanchin an va hrilh vata ani pawh rilru ha takin damdawi in lamah chuan a rawn tlan nghal van nih tlak takin naute chu a lo thilo hlo mai Jenny chu a lo rai tak tak tih a hriat chuan Vincent chu a hlim hle a mahse Yuri in thah sak a tum ani tih a hriat erawh chuan a then a rim hle a phutuk hremna chu pek ngei an tum bawk ani a pi pawh chuan Yuri chet dan lo hriat chuan makati in a rin ang alo ni reng reng lova a tupa a lo neih tir mai ang tih te chu a hlau le hnuhnawh damdawi ina an fanu a awm takah chuan a nu leh a pa te pawh chuan Jenny chu an lo kan ve a an lo chet dan mawi lo tak tak te chu hriawm an tih thu leh an in chhir thu te sawiin ngaidam an dil bawk a tichuan hlim takin an chhungkua chuan in ngaidam tawn ta ani Jenny leh Vincent te pawh chu hlim takin an in nei ta ani